Thilmak Lawrkhawm Episode 29 Thilthleng makle dangdai Somna Charlie Challenge Kumsang ni som panga khan tleirol tam tak chu he video wang hian hlona in amana ramhuai pakhat Charlie tia an ko mai chuan an zona te pencil mangin an thil zia te chu aron kok thin in an thria nu le pathen khat chuan an fa te chu heng wang hian ramhuai an ko chunga alu pha nia ngai te an omani scientist te chuan heng thil hi atak tak nilovin anin rin lo laya an thok velna pencil hi acheta thina chu ramhuai ti chet nia an ngai mai ni an soi thung mei sang hi som panga khan Columbia High School zirlai pali lai mei chu damdoi nan ron hruaya an au ruaya an phun chiam bokani chumi te chu hetianga Charlie challenge hi an ti wang ni nan hria he challenge a hian pencil pani hi an khama ti chuan lekha chuan an zona chhanna tur chu an ziak sa Charlie ti in an thil du an zot ta chu Charlie ramhuai chuan he pencil hi ron ti che in an zona chhanna zona chuan pencil chungzo kami mang chuan aron ko tir thin ni nan ngai ani video sang mi ten an ron upload ta chuta chuan Charlie kanin fiam theyang em ti nan zota ti chuan pencil aron chet chuan hlau bakleng in an tlan chele si thin ani Juan Pablo Duarte Primary School Dominican Republic muna chuan an la thutak mama emoti tur ani a nu le pa te chuan an fa te chu he game an khelwang hian ramhuai an ko chunga alu ta hria in an ramhuai hno chhuat tum lai video po chu om nge ani ma se soyang khan scientist ta chuan hei hi thil dang lam tak ani lo ni in thok pa pencil hi olsam taka che thei mai ani ti an soi ani pakwana Portuguese TV show wanga buaina kumsang ni paruk khan Portugala chuan tleirol hmunom ti tak mai TV show Morganos kom akwar ti entrin te chuan taksalama har satna satak mai an tok tatlat maya no pang zathum chuang ze the show entrin te chu thok har satna te luhai te soin an buai hle maya he boina mak tak chuana chan chu he TV show a episode pakhata chuan virus pakhat he show a an school aron ti buai wangani chu no pang tam tak he TV show ente chuan he tiang virus hi nei ve tlatin an in thata an dam lo ta sup mai ani ome school thren khat te phei chu an khar pha hialani pariatna luitui thlum oga sang ni paruk khan Mumbai ya cheng te chuan mahim khrika luitui chu mak tak main athum thu an soya chumi nu lok chuan Gujarat lama po Tithal Beach tui chu ron thlum vele bok ni an soyani he Thilthleng hi mi tam tak chuan an pathian thil ti ni an ngaya he tui thlum na mun hi an biakin bulami ani bok nen he thil wang hian mi pui tam tak chuan chu tui thlum chu in turin an ron kal khoma tui pui bol hlo tak chu mi chuan an ron in tahlom nge ani helai huna sarkar ho tu ta chuan hetianga tui bol hlo in tak mai chu nadna tam tak a thlen pha an hlau hle maya chu wang chuan mi pui ta po chu in to lo turin an nge na ma se sang tam tak chu an ron kal zela an in ta zela thren khat chuan bottle ten chu tui chuan hon bok ani darkar som pasari nuwa chuan he tui hi aron al le ta ani IIT a geologist chuan Thilmak danglam tak thleng thut pathian thil ti lam nilovin ruwa tui tlak na satawanga tui chunga tui film le lungte in pol thut chuan he tui hi aron ti thlung jok mai ni in an soi ani pasari na ZAWNG MIHRING mei ni som pathum sahni pakhat khan Ghaziabad ta chuan zong ang tak mai ni a hriat chuan in pakhat ta lutin nu pakhat a bei chiam maya ti chuan hnuwa no pang in bul lokami chu a hliam le thu an soi ani he zong ang tak mai hi an man hmai na bo le tadaya ti chuan hnu dewa dalia an hmule a mi enga moza ta ti buai le a mi pahni phei chu he ZAWNG MIHRING ni om tak an hu awanga hlawa an tlan chiat na laman thi pha hialani he ZAWNG MIHRING hi soidan sang oma thren khat chuan fit level sang ngula khat vek ni in helmet thira khuma akut chu thir hriam tak ang ni in amita sen vek te an ti a thren khat chuan fit riat vel ni in lian pui ani te an ti thung thren khat ero chuan mihring pa ngai ni anga in thuam danglamin helmet a khum mai ni anga an ombok police te chuan a mutu te soidana tangin a hmel o manglem ziak thiam an zia tira ma se tun thleng hian an laman chuak talo ani parukna Pokemon buaina
December ni som paruk sang khajakwa somkwa pasari khan Japan rama Pokemon episode somthum pariat na Cyber Soldier Paragon chu anti chuaka chuta chuan Pikachu chuan attrack power mangin missile ati chelai vela langa he episode enzinga hian Japanese no pang za sari vel zet chu an buai pha ta chiam mai ni he episode hi daruk le chan ve tanga daruk le min somnga pakhat thleng an chua no pang zaruk som pariat ve lai chu hospital a anon tlan lu tarui rui maya he no pang te hi luak te taksa khong te ni khoshelo te luna thok harsa mu fia theilo na depression thlengin an boi noi mai ni ome he thil omna chan hi an soidan chuan mihring sangli zela pakhat hian photosensitive seizure anti mai chu nei an ni a chu wang chuan hetia track vel lang chiam hian ati boi tawak ni nan soini Pokemon hi thali ve lai show hi anti topa media lama po soi chiat na atok na sa hle Pokemon game CM2 Nintendo te po in heng hun lai hian an game chu 5% ve lai na tlaniam ni nan soi ani pangana NUIHNA RAPTHLAK kum sang kha jakwa somruk pani January ni somthum khan kasha sha a school pakhata chuan mei chano pang pathum te chu in sum theilek lo hian an nui vak maya an zirtir tu te chuan ti top han tum ma se an nui hi are thei reng lo maya ti chuan a he NUIHNA tharau hian zirlai dang somko panga chu akai chhota zela heng ho hi kum som pani changa kum som pariat in kar an ni chu NUIHNA tharau chuan dar kar enga moza ta changa ni som panga thleng te po ao hialani kasha sha school chu march ni som pariat khan an khar taringot maya mei ni som hi pakhata an hong le a ma se a re thei si lova june thatop lama an khar le ta ni he thilmak tak mai hi an khotheno ma te akai ta zela atlang puin school a ani zela te chuan school som pali lai an khar pha mi sang khat ve lai he NUIHNA mak tak hian ati buai ani te chuan kum khat ve lai he NUIHNA tharau hi akal kuala mak tak main kum khat nuwa chuan abole tamai ani palina ran THAHNA RUNPUI kum sang khazariat somnga paruk April vel khan nangka hus chu tuichoin zarha luya kala chuta aron le chuan a khomi te hne na an pi le pu te thla a mu thu asoya chuta an soidan chuan an pi le pu te thla chuan an ram zosa atang chuan mingo ron kal te chu thlipui na tak manga no chua an ni tur thu an ron hrila ma se chu mi ma chuan heng tharau te hian zosa mi pui ten an rin zia le heng mingo te hi no chua ani theinan an ho sakna ber le an ei ber an ran nei te le an bu te chu ti chia THLUM veka in seng so masatura an hril thu nangawus chuan a hril mau mai ani chutia an ran te tha ani nuwa chuan an pi pu te thla chu atilom anga ti chuan February ni som pariat sang kha zariat somnga pasaria chuan an lom zia hriat tirnan ni hi aron senang ati ani sarili zosa lal chu a min der maya ti chuan ami te chu an ran te chu that vek turin atita a chui mi te chu dan chuan thla som chung velin zosa mi te chuan an ran nuai thum atanga nuai li vel chu an ti hluma an bu mun an hal chevek bokani a ngong chu arap thlak le mei zosa mi pui te chu tramin asuat ta tak taka mi nuai khat sang li vel ni thin kha sing ni sang sari vela chau an tla ani February sang khazariat somnga pasaria ala chuan ni chu asen reng ta boxi lowa he thril lok na hi dot ani zia an chuak ta ani ti chuan he nu hi British mi ten an man nge ani pathumna TULIPMANIA tulip pangpar hi da housing a chuan thil hlutak le in cheina ta na an manwar em ani a sang khazaruk somthum pasari chuan mak tak main tulip a chuan rong in pol danglam tak aron chuak ta a hei hi virus chikhat tulip breaking virus anti mai wang ani chu chuan a par te chu rong sang in a chua hei wang hian a ma a in shal akala chu tiang tulip chu a tlem tel a an hriat awang chuan aman chu na satak main apung ta chiam mai ani ti chuan thil hlu bera anga in amana sang zel tura an ngai awangin sumpei pun na thataka an ngaya tulip chu an nei zong shalin an lei ta vak mai ani anin le lo te shal an oma an poisak ho zong te chu tulip leinan te an hmang ta hloma thla aral meu chuan tulip man chu alet som hi chuang ten ato mana ma se a hnu de loka chuan kum top lama chuan man chu atla hniam le ta hret mai si a chuta chuan an nei zong hmanga shal te chuan hlep an nei don lo ti an hriat hnu chuan
tulip ta chu a ai tlom ten an thal le ta vak vaka a hnuwa phei chuan thalna tur pon hu zo to mang lova tlom tak takin an thal ta chiam mai ani hei wang hian an ramsum chevel ati kholo na sa mi ho sa tak te po re theina khura a hruai lut ta chiam mai ani economics lam zirmi te soidan chuan he tulipmania anti mai hi economic bubble anti masaber anti ani pahnina nan miau kumsang khat chovel khan France rama convent lian taka nan pakhat chu zote miawang hian nam yau chiam mai ni ome ti chuan sister dang te chuan ron zom ve zelin arwalin ni tin dar kar engamoza an miau ta zia mai ani he miauri hian he biak in then omte ati thlabarin thom chu hriat hreom an ti em maya ti chuan sipai te chuan vuaka an vo fe nuwa he an miau thin hi an ti top thei hramani he tiang deuh hian Germania nan pakhat chuan a nan pui chu a se chiam maya ti chuan he thilmak tak mai hi a dar le a he convent a hian an sister dang te chu anin se chhong ta zel maya Roma thleng darin an nan te chu anin se sup maya ni ome ti chuan hetia anin se hi chan om lem lovin a re ve le mai ani pakhatna lamna RAPTHLAK kumsang kha zathum somsari pariat khan rain lui kama cheng mi zabor vel chu lam chak na tharau mak tak mai hian aman tlat maya ti chuan na samang khengin an lam vak maya an chaulu tuka wangin an let pheng phung maya kara liam meu chuan he lam na hri hi France kho chhak lama leng chhozelin Netherlands te a han thleng hialani he tiang tho hian July sang kha zanga som pariat khan Strasbourg ka a thleng le a nu pakhat trophia anti chu cholovin ni ruk ve lai alam kuala ti chuan mi somthum pali ve lai in kar khat chungin an ron zom ve le a meichia an ni tlang pui ani ti chuan thla aliam meu chuan mi zali ve lai chu he lam na hripui hian aman ta an lam char ringot mai ani then khat chu heart attack wangten an thia stroke te chaulu tuka wangten ni khata mi som panga vel zel thi angin heng hun lai hian chut ani historian John Waller chuan hetiang khopa lam na sa chu an ha don lutuka tu lai marathon tlan thin mi in fit tak te point zo ngai na lo ati ani Lawrkhawm ilo thira wangin lom thu kan soya ilo like in ilo subscribe ve ngei don nia